Chi bai vek ule hei coffee tui taka siam dan ka ron da le do na hei tunah hianin coffee tui taka siam sa ka ron da a thla siam dan kan soi zung zung video toy don nia lo en ru bong te ka chuanga tui tlem nen na polin chuan tah hian bong te powder leh chini leh coffee at ka duang to ka tak tur kha ka chawka chuan chini kan chawk ra langa coffee kha kan chawk ral pa bawk anga chuan hemi ti tuina han bong te hring tho kha tlem ka far ani chu maw tui ni lovin chuan ka chawk char char a chuan ka duh tawk anga ka chawral hnu khanin ka bawng te leh tui tlem mix tha han so kha ai ka lo pawlh tawh anga chuan coffee tui tak kan lo in tawh dawn ni hei tunlai khuya vawt em em a in lo siam ve vek dawn unia khi tah hian ka chuan so tawh sa kha bawng te leh tui tlem in zatin ka pawlh a chuan bawng te powder chini leh coffee ka chawh kha tian ka lo leih ta a coffee tui tak mani ina ilo in tawh mai dawn ani harsa lo te khan maw kha kha ni lo siam ve vek ru he pa nen kan in dawn ni chu maw ma bai ule